Manhattan Project 1939 to 1946 Kovela bom rap thak ber atom bom siam chuadan chanchin ngai nom kumsang khazakwa somthum chhovela khan German scientist ta chuan nuclear bom siam tumin man lamup mup mai ti thu le an siam pei thoi po arin om ti thu chu Kovela athang na sa hlea German scientist ta chuan nuclear bom chu an siam puitling ani vai chuan minun rong le poisak nei lo Adolf Hitler a chuan Kovel ramavau zamnan amman mai chu Kovel chuan a hlau hlea America sarkar in chu to chu hriat chuan bom hi an siam puitling ani vai chuan an ram chuan ti chiat sak tum ma sak tur ani ti po an thra chiang hle ti chuan kumsang khazakwa somthum pakua a America President Franklin D Roosevelt a chuan Advisory Committee of Uranium chu adin tani scientist role le sipai officer te chuan uranium chakna chu bom chak taka siam tum chuan na an thok ta mup mai ni US sarkar chuan Enrico Fermi le Leo Szilard ta chu University of Columbia atirin ani hian radioactive isotope separation uranium enrichment le nuclear chain reaction te chu anjir chiang le ni kumsang khazakwa somlia chuan the Advisory Committee on Uranium chu aming thlakin National Defense Research Committee an vualea anua Office of Scientific Research and Development OSRD ti in an thlak le tani kumsang khazakwa somli pakhata Fermi po in azom veni hemi kumvekian Japan thlo theina zathum somnga lai te chuan US longlian rule Pearl Harbor chu an bei ta thut mai US Navy sipai engamazat an thia chin hriat lo engamazat anom pokani America chu athin rim hlea ti chuan Japan laka indo apuang ngal bokani Europe lama chuan Great Britain France le Russia te chuan Germany chu an daurona ti chuan khochak lama Japan chuan an ram zau tumin ma alareng bokani kumsang khazakwa somli pania chuan engineer le sipai te chuan OSRD chu an zom le ta a ti chuan President Franklin D Roosevelt ta chuan scientist le sipai ho te chu he project atan hian phalna pe in a support em bokani Manhattan Project tranani kumsang khazakwa somli pania ORSD chu Manhattan District a mingai thawin din ania New York khopui be chanani US Army Colonel Leslie R. Grove chu hemun en kultura ruat ani Fermi le Szilard tepo University of Chicago a chuan atom separate le nuclear chain reaction te chu anjir chiang chhozela ti chuan hlotling chhozelin enriched uranium po boma man tur a fir la chuakin uranium 235 po anti chuak thaitani chuti live action scientist Glenn Seaborg chuan plutonium fir chu alozir chiang ve mek boka Canadian sarkar le sipai official ho chuan nuclear research chu anlo bei ve mek bokani December ni somni pariat sangkha zakwa somli pahnia President Franklin D Roosevelt chuan nuclear research ti na ho chu mun khata in fin khom turin thu chua siama ti chuan New Mexico Tennessee Washington le Canada test site ami ta chu research le bom siam tur chuan an thok khom tani theoretical physicist J. Robert Oppenheimer chuan nuclear fission chungchang chu azira ani Los Alamos Laboratory in New Mexico a director ania ani atom bomb siam chuak tu berania father of atom bomb anti-hial nge Los Alamos Laboratory a chuan bomb siam na hna project y chu January ni khat sangkha zakwa somli pathuma tran ani chu hmuna ngor taka atho na chu hlotling chhozelin Manhattan bomb masaber chu test turin an pei chhotani kumsang khazakwa somli panga July ni som paruk zinga chuan New Mexico thaler Alamogordo bula chuan Kovela nuclear bomb masaber amigatan Trinity anti chu anti puak ta dur maile atho chakjia tur chu chuak vek thoma se ataknia puak an mu chu asiam tu scientist le engineer te ho po chuan rap thak an ti hle maya fitching li sanga pa mushroom ang takin para chuak lui mai ni he an bom te si TNT kiloton som ne thok na ani scientist le engineer ho chu Oppenheimer ka ishuaina in bom siam na chu an thoka an bom siam pakhat uranium bom chu little boy an vua kezi sangli zanga rit ni in
TNT kiloton som panga thok na ni an bom pakhat le chu plutonium ni in kesi sangli zanga rit ni in kiloton som ni pakhata thok na ani ve thung he bom pahni te hi Los Alamos Laboratoria an design ania US le khovel history a dai to lo tur in tran na po ni indo pui pani na chu ala tang at thleya Europe la mai ro Germany chu tang rual sipai ten an chu chaw rau to hleya khochak la mai ro Japan chu ram zau tumin ma la in ram mala duai mai sia America chon Japan chu votlom tur le sipai chakna aram an lalak zel chuan an bom siam chua thar chu an man mai tur thu asoya ma se nam lu lul le huai sen Japan chuan benga alo khonte chiam lo voi engemaza da vo nuwa po amala kala chol san du lo wang chuan atom bom thlak chu lo thei loin angai ta August ni rukzi nga chuan American bomber B-29 Super Fortress chu kesi sanglia rit little boy phul chuan Japan lampanin athlok ta luamaya Hiroshima khopui moi tak chung fichang hazakuwa tang chuan bom chu athlak ta a bom hi po hian engna satak mitlonga engam lawa pek chuawangin pilot le thlona chuang ho chuan tan mi dum abik taka siam chu an vua vek nge ni square kilometer nga biala mishing le thil nung chu an thide uvek ani chutia poisoi lo engmoza tan thi nu po chuan Japan chu alatlom du lo chewa wang chuan August ni ko a chuan Nagasaki ya plutonium bomb fat man chu an thlak le ta square kilometer thum biala thil nung chu an thile veka khopui po ati chene le ni heng bom pahni te hian mishing nuai chuang fe ti hlumani Japan po a in tingeng thei talo August ni sompali sangkha zakua somli panga a chuan atlom ve ta ni Manhattan project in a shin chua bom la om le rap thlak tak mai awang chuan indo pui pahni na chu alo top ta ni indo pui tom nuwa po United States Form of Atomic Energy Commission te chuan Manhattan Research ti na muna chuan an mang chho zela kumsang khazakua somruk palia president Lyndon B Johnson a chuan khovel thang sau zela chulai muna nuclear research rate chu mi puita na him lowa hriat awangin ati top ta ni research an ti na tang hian bomatan chawa siam lovin mishing te mamole tangkai taka an man theina turan mu chuak chho zela nuclear reactor electric power plant te damdoi MRI ti le cancer vai en kolna radiation therapies te an mu chua pha bokani